ja song yan chuan li mai chu an in kota chuan alo chang renga li mai po chu arun ho chhun zum ve ngal ja song yan chuan vo ina ilo kalamia tia zotin alu tur chu alo danga li mai chuan kali ti in a chang deuh muk ja song yan chuan tingi minlo hmulo atile li mai chuan I om hleinem I mei chadu tak nen in chuak don kha ka hmu che lom I first love ani lom ni atie ja song yan chuan ani kha ka mei chadu mo ka first love ani lo I thi kem ni atie li mai chuan teulo ka ma a lo in lan to lo la ani mai atie ja song yan chuan alu tur chu dang la in ni zana ka thu soi kha ka ti tak tak anya hun min pele ro atie li mai chuan ai alo ti mak ja song yan chuan engwangin nga tinge kha ji wangu wang bok kha emni atie li mai chuan ani khan in ro na engma anei lo ati a ja song yan chuan ani chuan engwange min pom le zok mai tur ini lo emni atile li mai chuan ani chuan chu I du ang taka o lo tinga turin min be se yami ti in athin chu a rim lutuk ja song yan chuan chu tiang lampo ani lo ngai to la ama khan nangman min chena chu po mi hausa I du wangin tuna tlom takin let le ka dil zok chi anya atie li mai chuan nangpon ini na dik takte thupin min tes ve thawalom khang kha indu na tak tak ani ngai bi kem ni atie ja song yan chuan o kha chu ka thiam lawani min ngai dam la ama ang khan om le ang atile a li mai chuan ka du lo ka ma a hian in lan to lo la ani mai ti in alu san ta mak cheng cheng chuan an thu soi chu lo ngai thlave vekin li mai ron lu chu anu apa chu hun pek le I du to lo tak tak ami ti in a zot li mai chuan thil o sam tak ani bik lo lom ma se hun tha a om vela I chan chin hi chu ka shilang ipa nen inin kara chuan engma boina om phadon chuang lawanya o atie cheng cheng chuan ole anu ka hmangai lutuk che nu zong zonga I chaber ti in anin kwa a atuk lama chuan ja song yan chu li mai na thona hmuna chuan na wakala chairman ji nen chuan an lo in bia li mai chu an kau boka li mai chu ron lutin chairman ji min ma mon na in nei ami atie chairman ji chuan hey Mr. Jawalo linga inin shasa thawa kain hmel sha tir lo mayang che u kan company hi han fan kwal pui ta che atie li mai chuan ma se Mr. G engtin nge nyang atie chairman G chuan ani chu kalo shil mayang mong chang khan wa in fan pui ru atie thil te po in eidun mayanga atile zela li mai chuan ole ani chuan Mr. Jaw local ta che ti in room deuh tak chuan a mela an company le a chevel chu a fan kwal pui an pahnih chuan anin mel le zuk zuk thin ja song yan chuan ka hari cholok te ang ti in an company thingpui inna a chuan an chol tari a li mai chuan coffee chu siam tu min I du ve em ti in a zot ja song yan chuan min siam sak thin ang khan o alo ti kher li mai chuan en top siam zawin an pahnih chuan an ina li mai chuan I man hle mai hetiang mai mai hian ni leng ti hi ina thok te hian an sha em atie ja song yan chuan ka leng mai mai hleinem ka zui che ni hi o ti in min chang to mai la atie li mai po chu nem ve ta dewin noi chung chuan ka du lo alo la ti ja song yan chuan apoi lo we ka nu pui turin ya ka zui ngat ngat mayang che ati tamai li mai chuan a thil in lai chu a hak lo chau engchunge mui soile atie ja song yan chuan oi ti ma chu ka zui ngat ngat mayang che alo ti le li mai po chu le lam hoin anui ta sak saka ani chuan fa hi lo nei thut ta la engtin ngei omang atie ja song yan chuan nang ne na ni lo chuan fa khoya ma ka nei don lo alo ti li mai chu in ngai to dewin englawania cheng cheng hi ati chu son yan chuan kol chu atunga lo ngak lok ti in ala madam Jawalo ni kamanu kha ka ngai to anya thil ei turin lo shwai ro ati ja song yan chuan ole karon shwai nga lang ti in phone chu ada li mai chu ka in kapi in a mudu che ati anin thleng chuan anin kai li mai chuan min tharo ke ma pon ka kal ve thei reng alo ti ja song yan chuan itlan bo ka hlawa lom ati a
madam chau chuan kawngkhar chu run hongin limai chuan a kut chu ala thlanga la madam chau chuan kamau nu ilo kalmu ati limai chuan noi chung chuan kapi imau nu ati lai chuan ja song yan chu alo in rola kapi imau nu hi arila cham to te mai ania ei tu lo pe thwai ro ati limai chuan alo mel rum lutuk madam chau chuan lo lu tra u ti in an pathum chuan thil chu an ei hauta a madam chau chuan limai ei tur bik te chu ava pe limai po chu anui ta ver ver an ei laklo lai chuan limai chuan kol chu adonga kavala loka nge ti in a thaw madam chau chuan engtika nge inin nei don ti in ja song yan chu azota ja song yan chuan kapi man mo lu tok su alo ti madam chau chuan engwangin nge mo ka man mo lawang ni tuna ka upat to zia hi ka thi ma a tupa pomman ka du alom ati ja song yan chuan lungai su ipom man em ang ati madam chau po chu akhita varvara limai churun le tin me she thiamai ro u ka bo sin tuna na tho tura omwangin let nga turin min ti a ati ja song yan chuan ka va thlang che ti in lo ding ngal limai chuan angai lo keima in ka let phei mo yang ati a madam chau chuan heta taxi pharmai tur wang e mai ti in ja song yan in thatir tur chuan lo ti a limai po chuan ani chuan min va thlamai ro se ti anuin anin thaliama kara chuan limai chuan ipi kha kanin kar ishil fia to emokatia na tinge khate lo zom ve ati ja song yan chuan kapi te zong engpo soila a oidon chuang lawa khati khan omtir mai mai ro ati limai chu atum deuh viawa ja song yan chuan ka assistant a ilo chang du zok lawa mi tu nai na tho ai chuan ati limai chuan teu lo mai I hnuaia ka thok pe lo ati ja song yan chuan ka hnuaia tho chak hian atlarin anin tlar asin ati limai chuan chunga du ho chu thotir mai la alo ti ja song yan chu alung oi bik to lo ti sha tak chuan atum deuh muk limai chu jiwangu office a tlang nga lin jiwangu chuan file chin fel tur chu alo pe a tungi run thla che Mr. Jawa mi ati limai chuan oni e ti in alo chang jiwangu chuan ani le a hnuai thok turin somta che se ipomangim ti in a zot limai chuan Mr. G engma ka nei lo lai le ka din mun shom taka changa min la chhuak tu kha nangma ini ti ka thei ngil ngai lo wasin chuwang chuan tiang zong hi chuan ka phasan hau lawang che ati jiwangu chuan sha ta nuame ti in a lo nui limai chuan ole ani chuan ka ti tur ka vati to ange ti in a chhuaka kol chu adong a una pa lo ni anom na te chu arun zot limai chuan shilin a ho ve ngal va tur thu chuan a chang limai te in lama chuan ja song yan chu alo vakal chengcheng chu ba chuma in silfai tur chuan ati a kongkhar chu limai u jeng anje chuan arun hong ta thut an pahni chuan in enin tungei ni anin ti ve ve jeng anje chuan limai hian ngai song lo nei ve le to moni le tia ngai to in an ni na ve ve chu anin shila ja song yan chuan limai u mo ini ma se tingi in nam ming ain an lawa ati jeng anje chuan nuhmun pasang kanya chuan nang hi limai bel pa mo ini ti in a zot ve thunga ja song yan chuan noi chung chuan lani lo deuh ka be me ka ni hi ti in a lo changa chingching lo mu do na mi ti in a zot jeng anje chuan ingi sui omzia limai hian chingching hi a fapa ani ti a shil lo chi ami a du ve hle an yang ti angai to in o ka mu lo na re to a ti in a chang maya chengcheng po chu ba chu ma changa lo chuak che in ja song yan chuan chengcheng hei ipa chibai lo buk va tro alo ti a chengcheng chu ner deuh nong in pa a ka pate a lom ti in lo ngai to jengan je chuan kanin mu lo na re to a alai ve ni hi chengcheng local ta che alo ti chengcheng chu akal lok lo wang chuan awa pot ja song yan chuan chengcheng hi shwai to do na mi a ti in a zot le jengan je chu nu yin ai re lo te chu li mai kale en ko ti rang ti tur kala ne ya ti in a chang li mai po chu run thleng ve che in a run lut ja song yan a run mu chu mak ti in a thil khai lai chu a thlau to inge hetai ti in a zot ja song yan chuan a thil thlau chu charin dokana chuan a da a
tikhan lo in ber u ka kal photanga ani o ka u ti in a chuak ta dai jengan je chuan tinge chengcheng chungchang I shil lawa ka fa angte ni lo soya ngai to chuak wat lo wilang chuan I boy der do na sin ti in a hau li mai chuan ka ti pal alo ti jengan je chuan engpo chu ni se ka lo kal chan chu ka nu hi mu ve to ro a ti li mai chuan a du lo thu chuan lo changa jengan je chuan a hau chun zo me chengcheng chuan kal to ro khatin ka nu ti su heta hian kan lom lo che chuak ro alo ti rewa anor tamaye li mai chuan engtin ma chuan adang bik lawa jengan je chuan ti wak ngai na chu shelawin akal vele ngal mai chengcheng chuan anu lungai su keiman ka veng him ze lang che anni kha mi swal ve kan ni kha atie li mai chuan nu tan fapa te hi ro hlu beran ni an ti china chengcheng po hi katan ro hlu chu ani nge hi engtin nge mo panei lowin ka da reng thayang ti angai to in ka fapa duat ka lo me o ati a chengcheng chu noi sangin homework anu kan ti to ange ti in a kal son ne atu ka chuan li mai chuan jaw song yan chu message pathonin chengcheng chungchang a shil du wang chuan lunch ai puya chuan a va soma jaw song yan chu ron langin nan chenga business trip turin an lo thleng che alo ni secretary san chu kan let le nga langai ati secretary san chuan mase kan thleng chau sia chu mai ba ga tu na kan ben ket ka na tur hi itana poimo lu tukania ati jaw song yan chuan son hlamai ro li mai in hei thil ei pui turin min so malom ati secretary san chuan itana poimo lutuk miss li chu nidanga ei pui zok mai ro wichata etin I schedule te ka shil thap to donania ati jaw song yan chuan ole chuti chu ni mai ro se ma se thil poimo bak engma va bak chun zom su ang che ala ti zui secretary san chuan ole ka sha e ti in banket man na tur mun lam chu an pana secretary san chuan miss li nen hian enge inin somna ti in a zot jaw song yan chuan li mai chu a thei ri don lo thuwa a chan nuwa a thalak chu a en wangwanga kabial nu ani thin ti in secretary san chu a chang secretary san po chu alo bu ngau ngawa a munan thlen chuan jaw song yan kar atanga chuak cha chu wan king chu alo om be reng maya jaw song yan chuan enge hetai lo ti ve ti in a zot wan king chuan thil poimo ti turin ka kal ve thawa I om ti ka shata ka chuan ka lo ngak che ani ti in a kut chu awan song yan rong jenga hian ka tho ve min phasak ro ti in angen chutia anin kailai tak chu an sir lo ka lo om ve jiwangu chuan mu in thla chu alak saka li mai chu a thon ngal li mai ron langin chengcheng alo ti mu hil zo che a message don chu alo en chia a ril ro na druk em bang chuan a mit tui chu atla hiala ni jaw song yan nen hian engtika ma athleng to don chuang lo ti in angai twa sin chu in thlakin li mai chuan akar lam chu alo pan meka jiwangu chuan a ron aw ka thil ron thon che kha I mu em ti in a ron zot li mai chuan mu ti in alo changa jiwangu chuan enge kha kha ingai dan ani le ti in a zot le a li mai chuan chutin ngai dan po connection lo chu mai ba ka tungi a mu le a bya ka boi lo ti in a changa ka kal photang chengchengin min lo ngak reng ti in kara chuan lu atume jiwangu chuan lo la ding lok ti in ei tura ron hon sak chu a pe a laro midang po ka hon sak ve ve ka lom ati li mai chuan ole ani chuan Mr. G kalome ti in lam chu apan in a thlen chuan jaw song yan le chengcheng te chu an lo in fiama chengcheng chuan li mai ron ho chu nute ti in phur tak chuan ava pan a thil hon chu jaw song yan chuan lo mu nga lin jiwangu pek che ami ati li mai chuan o alo ti de muk jaw song yan chuan hetiang in pek ti in a thik wang chuan bolhlo bo ma chuan a pai ringot li mai chuan engi mui shat le ti in a char le chengcheng chuan nute hian ei tur pai mai mai a phal hlei nim alo ti a li mai chuan chengcheng chu lo va in fiam tur ti in a kal son tir jaw song yan chuan nga tinge tun lai hi min pe hel char chara karel ruput mang ishat vek to kha ati li mai chuan ka chang reng hlei nim che I du hun huna chengcheng chu iron in fiam pui theyang ma se nang le ke chu kan top to alo ti jaw song yan chuan tun chum chuan kan pani in kara keiman thutluk na ka siam ve to thungang nangma ni lovin ati a
jiwangu ei tur hon tir chu la in a chuak ta dai limai chuan jiwangu ron hon sak ang chia che alo hon ve chu dokana chuan na va mu a he pa hi eng tak nge mo ti atum le ti in angai twa sin chu in thakin chairman ji chuan jiwangu chu a office a lo ko lu ta limai nen hian inin kara engi om ti in a thla alak tir chu a mu jiwangu chunuin ka business chip nei na atang ei tur ka hon ani kha ti in alo chang maya chairman ji chuan iom dan hi ka shelawi moti su ma se ani nen so chon engti ka ma inom dun thei don chuang law crown prince me chadu ani so ati jiwangu chuan ma se ka pa ani ngai zong amo nupui po alani hleinem limai hi ka du alom ati chairman ji chuan a thailo nakina midang du inei le wa thawang kan company in atwar tur ni lo ati jiwangu chuan ka du tak zetani nupui nei po ka tuma ati le a chairman ji chu thin rimin ading ta hluai engtika mai nei lawang ka thui oi don lawani chuan ji group atang hian bang mai ro chu mai ba ka ani yang fanei sa so kan chung ko aloi karem ti teulo mai ti in a haw jiwangu mit tui chu tling piawin ma se ka pa atile chu chairman chuan chuak ro alo ti a jiwangu chulung oi lo tak chuan a chuak ta na na limai bula kal nga lin chengcheng te nen zan ina thil ei khomang u ati a limai chuan Mr. Ji zan in chuan kan man lawang ti tur kan lo nei to a ati jiwangu chuan ani chuan nak tu zana ami chung kwa kan lani va don thawa in sha chen te angai ve alom ka kuthi Mr. Jao khan kanin kar arin hle wang khan min ti na saka chiang taka ti fel to ka du ani ati limai chu dingin Mr. Ji engchunge moi soile ati jiwangu chuan limai min nei mai ro tuna thut tu chuan ka tilawa ma se indu thai turin ma te kan la photanga ati kanin nei don ya ati tamai limai chuan Mr. Ji engchunge moi soile nang chinga khan I thruak an lo suk sak che emni ati jiwangu chuan adara wanin limai career ruput mang chu isha jengkha ati limai chuan Mr. Ji kal photang nakina kanin mule donia ti in abek chu ala sok soka akal tadai jiwangu chuan a auzui chama na thok dang te po chuan an lo en thup limai chuan elevator chu changin in nei te asoi moi ania awahan atak ti in nui zaru tak chuan amale ama chu alo in bia jasong yan chu thom nei me alo chuan abula arun dinga tumo chu arun ti thut limai chu aphuna salutuka jasong yan chuan enge khate phutchiam ati limai chuan ngatima ti in elevator a chuan a lut jasong yan po chuan a zui ve ngala limai chu atong du tamya lawa jasong yan chuan limai enge munital soite ati limai chuan ka du law ati tlat jasong yan chuan ani chuan keiman kan soenge kumnga liam ta a ilaka ka ni na ka thup kha ka thiam lawani min ngai dam ro ama angkhan omle ang ati limai chuan ka du law I man viawa mi a tinge ni tin deuh tho ka na tho na iron kal ati jasong yan chuan ka nei let ma che chu ti boi char char tur che in ka man reng ati limai chuan I du chuan first love kha vati boi ro ati jasong yan chuan ka first love ani lo ka ti kha nangma chau hi alom ka du chu ati limai chu jasong yan lam hoin chong le atum chu alo fop limai chu ameng phok lutuk anu loka chuan elevator chu ron in hongin limai chuan nim suna atlan chuak ta dai inan thlen chuan limai ho chu chengcheng chuan jasong yan telve ti shilo chuan nu ti in alo aw jasong yan chu alo lut ve le si chengcheng chuan oi le ti in a mui chu a hup tuna khan engtin moi au alo ti limai chuan engtin ngen yang a shman box si ti in alo ngai twa chengcheng chu a fin ve reu em wang chuan nute ti in ka aw alo ti ve ngal jasong yan chuan chutini aw lo nui ti lom alo ti chengcheng chuan nute ka tia lom pate ibeng kha a thalo zo ka mi tinge chutia ka aw ngotang alo ti ve zai jasong yan chuan ni e ani hi jeng anje fapa lom engtin nge mo anu ni theyang ti ngai to in ani mo ati a ama chapal tur a lei chu a phor limai chuan
nang hi helai hi in moi ti dewa mi a ati ja song yan chuan cheng kan fiam pui du apianga kalo kal thei tur thui soi kha alo ti nang ma le nang ma in le to pamo alo ti ja song yan chuan o ni e min le tum si hlei nem ti in a phone chu aron ri gwan king alo ni in ko ta ka oma he I chu me tur ko lo le ati ja song yan chuan ka lo le don lo ati gwan king chuan eng ti ka ngei lo le tang alo ti le a ja song yan chuan ka bel nu te na ka oma ka lo let mai lawang ti in phone chu ada mak li mai chuan ja song yan eng tik lai ngei bel nu ka ni ka pum lo kha o alo ti ja song yan chuan ila ni don thawalom re lo te ya ati li mai chuan chutin chiang lu tuk su alo ti a ja song yan chuan chu mai ba ka veng don che mi padang email lo nan ka ta chau ini kha alo ti li mai chuan tu ma ka mel pe lo ti hian ka hlim tok ti in cheng chu local dai ro ti in room lam an pan sana ja song yan chuan lung oi lo mel lu tuk chuan en zui gwan king ron langin song yanin bel nu anayamo ti in a thin chu alo rim ve hle a